Zohmun kawng zawhin kan kal mek a tihian kan motor lai lutuk in a chhe tlat mai a hetah hian pu Damkunga'n an buaipui a ambushing lam thil a ni ih kawng a chhe khawp mai a. Chuvang chuan kan motor pawn a tuar tila a ni ber ang chu palsang kan zu kal phawt anga tichuan zohmun ah tiang vel chu a ni Mahminga Pu Mahminga a ni bawk a tihian kan pathum kan ni a tha hlauh mai dawnin a lang a a zia hle mai a tihzia hle mai. Hetah hian damchhunga buai khawp mai a vawiinah hian a bal vek tawh bal vek tawh a ni engtia han duat chi nge tih te kha ngaihtuahna a awm ta a ni tah hian mechanic thiam lutuk mai malsawm hlu a awm bawk a anin an khawih deuh nawk nawk a hei helai reserve te pawh la tha e a tia a bearing lam te pawh buaina a awm lo tikhan a tha anga hian kanin keini tum ram panin kan chhuak chho leh dawn a ni. Leh a ti hian ih a min an tawi awm a ni anin a ngaihdan te an sawi a kan hlim khawp mai heng lai nge chhiat tih hmuh danah a motor lai tak a chhia a motor lai tak a chhia tawh chu chu nia motor lai tak chu hei lai a motor lai tak hi chhia a buaithlak khawp mai a chhiat na han sawi vak hi keini tan a nge ni bearing thil tih te eng nge a kha kan hre vak lo va a motor lai tak kan hriat thei dan ang chhun chu ni mai a motor lai tak hi chhia a ni chu chu pu T P a pawn a ti thlap a dik tur a ngai ang awle awle a lawmawm e tikhan a chhiatna lai tak khan an hre thei ta a ah a tha mai tur a ngai ang aw nia a a pu T P a ten hmanhmawh a min kalsan se chuan kan in buaipui thei a chhiatna lai tak a nih hnen atangin kan hre thei tawh tho a helai mawi tih kha a chhiatna lai. Zohmun thlen dawn vel helai kawng hi a chhe zualpui lai ber a ni a ah turu khawp mai hei car kan keng laklawh siah a rapthlak hle a ni kawng hi siam ngai tawh tak zet mai a hei. Eng khawp mai a hei kawng sir hi an en teuh an en mah teuh hei turu tak a ni lai kawng ah bike two wheeler tan chuan tlem chuan a zia deuh a khan te sang ah bike tan scooty phei chu a ke slip deuh reng mai dawn a ni hei ka tia kan sawi leh thin ang ah. Petrol diesel kan thun apiangin kawng siam nan ah pawisa mipui hian kan thawh khawm zel a ni a khang sum kan pek tling khawm te hi khawiah nge awm heng lai siam na ah pawh hian hman theih loh a mi tih te rilru ah hian lo lang a ah hetiang han ngaihtuah hi chuan rilru hi na thin a ni kawng siam nan tia mipui hnena chhiah. Tuk vak vak a ah siam siam leh si lo ah khi chu ah a tua te pawn in ti vek ang a chhan chu keini na a sawrkar leh tu em te emaw a va tih mual pho tumna tih pawh kan ni em em lo a thil nihna kha a ni tlat mai a chuvang chuan ah thil hetia sawi deuh bawl bawl hi hetia sawi deuh pawp mai hi ah thil tha a nihna lai a awm tawh a ni a peh hel zawnga thil sawi vak vak pawh hi ni tawh lo tawngkam pawng paw thiam ngawt pawh hi ni tawh lo a ni hei a ngaihna hi a awm tawh lo lutuk a heng te hi aw siam a ngai. Zohmun hi sakawr dai leh ah sakawr dai atangin sakawr dai chhak lawk ami a ni a Zohmun hi sakawr dai atangin kilometer 15 bawr vel ni turah chuan kan rawn ngai a kan rawn zawt ta chiah lo kan rawn chhut ta chiah lo va. Ahh nise kan han ti zel ang a ahh hei car tan chuan hrehawm khawp mai a ah bolero tan pawh nichin pawh khan pickup pawh chak tak pickup pawh pickup tan pawh tlan a harsa pickup pawh tlan harsa an ti a zawi muangin an tlan a nichin khan khatiang khan a inti chho a ni chu chu thil awm dan a ni a a bikin. Aaa khawthlang a khawi khawi lamah pawh a ni vek motor kawng tunlai chu a chhe em em mai a heng lai te pawh hi chhe em em mai a ni a rapthlak hei video ah hi chuanin eng nge ni ah a lang mam zawk a camera ah hi chuan a lang mam zawk a hei han en ula hei tiang hi. Heng hi ni e a rapthlak hle mai rapthlak tak a ni hei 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 umm sakawr pawh an tang ang maw tiang velah chuan. Hei te kan la chawl a good day leh lion ah ka la tih pawlh dawn a ni hei pu dam kung a nia hei a ni hi a fel tak mai a ni a vawiinah min tlawm ngaihsak thei a kan han kal a ni kan thian ho in tichuan hma hminga lo lang sela a keimah khan lang ve lawk aw umm. Atang ka chhuk a tihian ke in a fiah zawk ang a a lan fiah zawk nan a hian an la lawk motor ah an chuang a ah insawh nasa khawp mai a kuhva te khan an ei a khan an hmuam tawp a thial ngai lo in a dip thei a ni a sawm vek thei a ni ka chhungah chuti khawp chuan kawng hi chhia a ni a thianpa phei chuan a ti alawm kuhva ka ei a ka la thial lo reng reng amah in a sawm mai a ti hei diak bawk si maw tian engtin nge maw kan tih dawn le rapthlak hle mai. Chhak lam atangin tui rawn rawn thla hi a kawng tui kawng an siam mawi hle mai hei a remchang reuh hle mai hetah hian kalvat a awm a kalvat ah hian rawn luang thla a hei kalvat a tha lai chu chuvang chuan he lam ah kawr thlang lam kawng thlang lamah hian a luang thla a ni ah chuan helai hian feh kawng a awm leh a khilaiah khian hei kawng han en leh ta thin ila hei ni a khilai ah a chhe zual pui lai kha kan tlan pel a kan hel thei hel ti ila aw kan hel hram hram a ah motor khawngaih thlakin ah ui awm khawp a ni tihian hei an la ni phei an la ni phei zel a ni ti hian an en ula a diak bawk si a maw helai kawng kawi ah hian umm hei Roadmawi tuikhur kha kha a ni hei hi an siam kha a ni hei hi Miss Lalroadmawi water point a ziak a fiah tawh lo reconstructed by ah eng nge ni hei hi aw zohmun lam siam a ni diak khawp mai ke an kan kal duh kher na chhan chu thil lang fiah dawn a ka ti a motor atanga lak hi chu eng kawng tak chuan ah fiah duh loh mai bakah en hi hrehawm thin en hi hrehawm thin ka ti a chuvang chuan hei a rual tawh lo hrim hrim a chuan a sir leh sir lehlam lehlam a ke ina dai chuan oil chamber te ngaihtuah awm em em a ah chuan eh fimkhur a ngai aw hei hi ni hei hi ni a thlang lam te hmanah khan vawi khat tah hian a motor pickup te che sual tawh a nunna chan te pawh an awm a nih kha. A pawi em em a kawng chhiat vang a ni nal bawk sia motor an pel a a tih hleih theih loh. Sakawr dai panna a ni a helam hi sakawr dai panna kawng sakawr dai atanga zohmun tringhmun te mauchar tih te hei khatiang kalna kawng kha a ni a hei tihian kawng peng kawng thuam a awm ta tah hian hetah hian aw helai hi zohmun leh ah tringhmun panna kawng a inthenna lai tak a ni helai hi helam hi zohmun panna a ni a a tukina kan chhiatna kha saw lai lawk saw a ni a tichuan hei tringhmun panna kawng lam chu helam hi a ni e tikhanin helai chawlhna nuam tak mai S_H_D_C hun lai Shillong Hills Development Council a nih hun lai ina an siam a ni a hei hi a tin quarry a awm bawk a khitah khian quarry ah khian lung an la a ta tang khian ah thil supply ang eng nge ni ah in sat tur te a tiang khan an han supply thin ta tang khian. Pawimawh em em mai a helai hi kawng pawimawh lutuk mai a ni a ah baga kawng baga lama eh thil sumdawng mite eng emaw khatiang a rawn supply supplier ho in an kawng zawh ber a nih vang hian a pawimawh em em mai a hmar tlang dung eh a chhan chu Aizawl lama khatia a hla zawk lama thil zuk lak fo ai chuan helam hi ah kawng a that phei chuan a tangkai em em mai a khawlaiah thil lak nan maw a khan hei supply vel han sem nan te kawng ber an hman a ni a hei hi pawimawh zia khatiang khan kan han sawi a tian kan phei zel ang a saw lai sawn eh tian sakawr dai lam kan pan thla leh mek a ni a hei a kawng kan hriat angin hei hi ni kan tih kha metal road. Hming chuan a ni ve a amaherawhchu a khawk vek tawh a then a then lai lai chu hei ah a metal rod te chu hmuh tur tlem tlem chu la awm a amaherawhchu han en ta ula hei turu tak a ni ah boulder eh heng te hi. A lian thei sia siam lai pawhin rawra pangngai kan tih maw hetiang chi boulder a aw uluk taka siam kha lo ni lem lo nge ni a zia lo hle mai a hengte hi kan sawi leh thin a an chhiah pek tling khawm te kha khawiah nge awm tih te hi kan sawi leh fo thin a ni a inlo hrethiam dawn nia rilru a lang tlat. Mai ah rilruah hian a khat liam a nih hi mipui te kan khawngaih thlak a tiang vel hian a nih tak avang hian mipui te tan inkal pawhna kawng tha hi kan mamawh em em mai mipui te hian umm inkal pawhna kawng pawimawh zia chu kan hria a hmasawnna luh dawn chuan kawng hmasa berah chuan a ni kan ti lo thei lo a chhan chu thil a lo luh theihna tura ih kalkawng kha a ni miau a hei ka kal chak deuh mai ang theihai kung te hei a rah hun lai chuan tawng fuh ila aw lo ṭil vek tawh a nih hi a rah hun lai chu nia metal rod awm chhun a ni hei metal awm chhun a ni hei lo ahh tah hian a buh te pawh an phun a ni hei buh te pawh an la ding a ni hei buh kung te umm en ula chi hrang hrang hei bal tih te a balhla tih balhla a kuhva kuhva te pawh kuhva te pawh a awm a nih hi hei hetah chuan national highway ila zawh tlang dawn ni awm tak a ni helai hi helai huan ram nei te tan chuan tlem chuan lukhawng te chu awm ve deuh mahna ah lukah chuan hlawkna te chu awm ve mial mahna maw chawr tawk te chuan awm mial mahna aw. Heng lai a rawn ti phei leh lawk a ni turu hle mai a turu tak a ni heng te hi aw ah hei camera ah chuan a lang mam zawk mah a hei tih ngaihna awm lo khawp a ni ta a ni heng lai hi. Tih ngaihna awm lo a kan ti lo tawp mai ni hi hei. Tih ngaihna awm lo na na chu tih ngaihna awm lo a ni mai. Hei han en ula turu tak a ni hei a rem rem mai a a inchhui thlu tep a nih chu awle hei hi ni awle hei aw lui tuikhuah sangha khawi a tah khuan ah amaherawhchu a vengtu te an awm tha em kan hre lo va ah awle engpawh ni se kan duh tawk ang ti chinah hian hmun hrang ah kan lak vek dawn chuanin an video a thui dawn lutuk a sakawr dai leh zawng hmun inkar kawng dinhmun hetiang hi a ni tih kan hriat theih nan kan rawn tarlang a ni e. Awle hei Pu TP a ka rin tawng leh ta a hei helai Zohmun leh Sakawrdai leh Zohmun inkar kawng hi ka lo vlog a a ti em em a chhi lo ni ta engvang nge ni aw ka ti kan chhiah pek tling khawm te kha petrol diesel kan thuna kan chhiah chawi tling khawm te hi eng a ti lampang hi rawn function ve lo aniang i tun kum hian repairing tal a kal lo chuan maw tlan ngaihna awm ta car phei chu kal thei lo tawp tawp. I zawng hun khaw luh dawn kha maw? Kha vel kha a ni a. Load lak phei chuan hei motor te a load lak ngat phei chuan maw kan insawh chhe lo chauh vawiin pawh kha teng vel kha a ni.